sakor mui tuai tlang Butterfly Garden lut lokang hi Forest Department Aizawl Division tena Butterfly Garden ti a background chhum ani awangin azia ki lang vek theilo ni hi Forest Department tena Butterfly Garden an siam hi kalat lo ve mi alova kat lo ve chak dewa an em kual ve chin sum chumange pangpar moi tak tak pang theng phelep te an hoi tei theng phelep am lai nge hi kan lange hei theng phelep te pakhat chu alo oma chuan an chin mai mai ang te enga ta nan siam nge pawh tha thiam bik lo theng phelep hip tur chi ang sang sang kha an da thina in kual zel china nge ina sin pa ko khulai te ko theng phelep lo am nge ya lamum khuai te le pheng phelep neu neu chun lo om ve nia le hi puma zual aten an buat sai lai vel khan min tlo sak ve ron ti rang thina ka tlo man lo lutuka tun tu ma hian voin October ni som thum pakhat hian an tlo ve thei hlawa an pangpar da tur te kan boi pui dun na sa ve a office a nge mo kan in dun na sa a helai pang pheng phelep moi khop mai derken na sin ti velte tamani hi lai in te ni om tak om hi enga ta nan siam nge ka thiam vak lova kana zot chiang lem lo boka tang kai na tak ni chu ni nge rin om voin point lo tu chun lo om nek neka zaw vak lova khati vel zong khaw ma helan in te oma chol mek te pon lo om ma so da bo son ti son lon plo le mek te pon om ve boka Butterfly Garden han nei ve hrim kha a lu ni hei khuai te po an lo oma a munam piau mai